ole ka channel mesa dot skin care ka lom le feka chu mesa chak chuak ka ni tun chu ma hian ka hlim ma pathian zara ka channel in kum nga tling ve ta ka YouTube channel in ti chuanin kum nga alo tlin ta ka chuan ka Instagram te po skin care ka ti hnuah chuan kum nga na chi ani ve tho tin ani chu ma se January ka chana au pashet zo ka YouTube a in ma se a me na ka man shi lo awang khan atirla ma chuan in ti tiang atirla ma me na ka mang lo YouTube ngor ra kan focus Instagram te chu kan ti ve deu chau engemo zewa khan kan ti ve chin khani ta ka ti ve chin khani ta YouTube pi ka main focus ania chu wang chuanin YouTube kunga tlin hi atlana big in ti tiang ala a he ke ma chuanin atlana big ani le zolin alomum vek rolin tin ama sapera pathian min shoina le minom puina hamalin somna zongzong an pathian ne lom thu ka soya ti chuan ka subscriber te ka followers te min support tu te ka video lo en chin tu te chunga ka lom in zara nangmani wangin voini thlengin content kala siam theya channel kala siam theya video kala siam theya in zara ka lom mani in chunga ka lom mani chuan ka chung te chunga lom thu ka soi boka ti chuanin i tun chu ma hian engtin nge ka zona don tamber skincare hi inga sia review tu renga box sia engtin nge iman chin kha influencer ten skincare engtin nge kan man chin ke ma experience te ponianga midanga chon ka soi sak thelu tu cholonga eti ain kar thai te kan man chin ti te kha karon senga man dan te poniang chu product thar man product thar kan mana enge vun enge skincare product thar kan lo manga khatenga han man chan chho dan te po khaniang chu chumi ma chuanin ka reels ate shorts ate lo mu to mai theya music video hemi kumnga tin pual hian kasiama tun thla chunga release tur nia hei ani chata release kha ka man lawa ani chata release kha kanla in ready lova ka len pe lovangin tun thla chung chong ka release don thaw ka YouTube channel ka don upload lenga milo ngai thak sa le vekula chuanin soita kangin ka video a khanin enge clip short clip te kha entinan in fact ne mo inom holai te mo innu te inom holai te lo milo thon ro ka ti ro tu na he ka video ron la kang hian landscape in a campaign zonga record khan in phone camera record kha tok emma khati khan in milo ti sak the sham chon ka lom khopanga chen kha chuan in nu ka ne to lo te po in lo ti la om thei tu ka he thlan in wat lo lai thalak video te mo thlan in wat to lai video te thlan bula in va om lai te in va chu lai te mo in kala thlan in para in kala in chu lai te khatiang te khalo record sa la at thei vek thawa tin ke ma hinu ka nia ti tan kha chuan in fact in sitting room ate han chu ho ula tia he ti hawa han nui dang tak lai ang te khalo record mai ula he in nui tak la pon alem te khan lo ni ula apoi ni alo ta chuanin enge ka soileng rong bol lai te innu te rong bol lai rengot te po khalo la ula poi mi alawa chuanin enge in du thu sama chuan inom ho lai enge family tlema nu te ho ne na om ho lai khat lang tam thei seng chon du thu sama nia ma se nu te chon ron thon pon poi lawa fa te ne na om dun lai te in ron thona now enge fa no pang te la nei te po he in hanin kwal lai te mo konga in lai te in kai lai te mo khateng nu fa in kai rengot te po kha ron thon ro WhatsApp number tarla na hian milo thon sham ula kan ron request ve chu ni chu music video kan lan ho theina tur ani chu kha ka ngai to ve se ka audience te in involve theina tur in ron tel ve theina tur kha ka du sia chuwang chuanin ni lai ni lo ni nga ni Thursday ni lai thochan ma nge hian ai mo ni lai thochan thleng milo pedonia milo in lo submit donia chu kan on request wa milo ti hotlin sa ne po ka be se chalai enin lo om chu in nu te lo shil ula nu te enin lo om chuan in fact in khatiang khan ti dan tur lo soi ho ula milo thon don nia ko WhatsApp number ta la na hian ti kha kan soi ma sadu ni ti chuanin hey kumnga chung YouTube skincare kan ti ta YouTube pa skincare kan soi ta ka ti tel chuanin kum thum chung hi chu tlong thakin ka kal thei ka ringa le content siam tur po ka share vezel ka ringa ni kum thum chung hi chu tian chata in ka kal thei ka ring ma se kum thum ba hi chu
a har ve chal to anga ka te hei channel kan siam tir don te pon hei ke ma hi chuanin chu tiang kha tiang chung ka tiang chu mi huna chuan chu tiang chu ka tiang hei list ka siam thlap thlap ani chu a tir lama chuan tunai chung ka ni to bik chuang lo ta video siam tira khana alo poimo em maya i kar khata voi khat ka upload de tlang puya i man vak lo chain thla khata voi ni voi thumte chu ta chuan he min ne a hen chu mi chu ka soinga ama saber a mai bol ka chana te ka video kha en le tu la he ain ta tol chhode use langa tir lampang phe kha chu i he om se nein tiang du du don se pop pop kha ni lo mai bol ka han soi ma support mai bol je sang sang en color skin type che da ka han ti chhole product en color te chuan in combination skin chuan mai du en color te kan soi le ta tiang khanin pathian zara ka vane ka channel hi kum khat thin ma in thathum na vela han ka monetize thede ani chu e oi om lo khopin mo ka oi lo he kum khat nuwa le chu kam monetize ve thema na ti ringot a in ring a siam kha kania e enge ka be se sang lo ni chu skin care te lo ni na la hian tun thleng hian e tu chunga ma hin ka be se hi sang lo wa skin care ngat pe chu a tui chil te le a tui chil vak lo tan a tui chil ngo te tan po hian thil ni no ma chang thea tui chil lo te tan pe chuan in en pe om lo top ang hi ni ve ta chu te chung chuan in mi lo du saka hei chu soi ta kangin thathum na khan ka monetize thei da lo lu le lu lo kha chu thu shano in ta se hei monetize paisa lu thei tura ka channel lo om shim shim kha lo mum ka ti hlo nei thei tura a om shim shim kha ti chuan in skin care ti kan vani na deuh chu ka soyang ka topic tak tak ka lu ma hi apoi mo vek thawa ka ron soi tel lu na chan chu kumnga chung te me me kan local to hi soi tur kha tam ve to ti ti na pa na chance te poni ve chu mi lo sha thiamula a me na ka ron lu tur kha chu soi tur tam lu tuk to lo zo ka do na chuan in skin care kan vani deuh na chu ti hian channel te kan han siama monetize thei reng ma se hlo te chu lut muang ta lut tam lo ta tir lama te chuan a lo la tam big lawa ma se skin care chatna deuh chu mo khatia YouTube hlong rol kha chuanin eng tham lu tuk mani big lawa chu wang chuan ma se khatia YouTube hlok ka lak ma kha le channel ka siam tir te kan ti chhode tir chang khanin hlo lu na ne le kha om ve tlat me ni ati rama chuanin eng vak manim lo ma se YouTube te page chu dollar zachina bak lo chuan aron lut lo ta hlo kha ron lut lo ta chu wang chuanin khami adanga khan skin care kan ti azara khanin website chen chat nge brand chen khaten tun nuwa in chef for to thonga court te min pe a tiang khan commission chete te kan lo nei ve a kem te tiang khanin alo mo ve lu to kan hi chu chuanin kan peng lo kanga tun lai a hianin YouTube channel siam chat na de kan sei lo kanga India paisa aniam em US dollar sang em chuang chuan a dollar a hlo la ka hlok riawa tun lai a chu ama ka chu $100 hi sing a kai ngai lo tun lai chu a kai chho dor me mo chuwang chuan a hlok riawa ma se channel siam don re a poimo ka ti chu original content nei thei ula mi thon thu ron chhia de top anga ron chhia vele top lo te news rin tlak vak lo ron chhia le top te khatiang ni lovin original content hei kal reng thei tur om reng thei tur nakin hun puwa i original content i ti reng thei tur anga kharon ti chuak ro kha kan cha du cheu ni chu ka experience atangin ti chuanin poisa hi kan hlo hi kan nei ma ni chu skin care a hian mo hlo kan nei ma ti lema YouTuber tam tak a hian YouTube atang ni chuang silo YouTuber ni ve to tho si ma se YouTube atang ni chuang silo khan tilang atang khan hlo lu na kha om ve se la ni chu skin care ti chuanin brand pakhata hian affiliation kan nia an lar vel chho chon vel bor ne khati hun lai khan chuan kan hlo chho ve bek bek ati khan ati atam lo ta sang ni sang thum te kan hlo a commissioner khan atam the lawa he a percentage in suit box ya engma kha tam the chuang lawa ma se tiang khan he akal chho ve zela min lo she tam ve ze ki di pon am product kan lo review wa te khan min lo she tam ve zela han lu huk chang te tlema asing chuang han kai chang te asing don han kai chang te chang chuan anuam thin tu ka a chang e ro chuan he chat vak lo chang chuan lu chat vak lo chang chuan sang ni noi lam te zoria chu lak chang te pokan he tho nia chu tiang chuan he
bul kan lo tran ve ni chu thil hi pathian sara ati ma sapol lo ni bok nen hian thili ka pal tlang hnem ve khop me hetiang hei skincare khovel chu kan hrianga meiche nan dominate an dominate me meiche ti tur deuh bik a ngai te pawh awm ta meiche chan pawh la ngai te pawh awm ta meiche pawh an in ti ta tu bik ani chu daw chawi lo a chuan mi tawng pui ka ring meiche tam tak pawhin mase khami kara khan mi palo tel ve ni kha kan content te film khur lovin uluk lo ilang chuanin mi tam tak hianin min enge min soi chianga min channel te pawh min report sak du hial mai thei chutiang zawng chuan hei an ron ti dawn e tihna ni lovin thil thleng ve the ni khat hei a leh lampang side thlir chuan mase channel te chu tak chu nek original content nei ro u nei film khur ro ka tihna chan pawh content thurbing kan nei a mal takin kan kal sham a thei top choin chuan kan film khura uluk takin thil kan soya dan kala thil soi kha kan nei lo bok ta ka hriat chin a chuan chu wang chuanin tu thleng hian pathian zara ka channel te pawh hi alakal theia alakal thei chan ni te point ka hria chu kan soi a poimo zia content original content nei poimo zia kan soina ni chu in content kha try mo chalo emo original ani kha chuanin nakina khan ala thathun a lom don tho tho te kan soi do ni ti chuanin tian hun ten kal zela chen khatin min lo lom em a ti mayang kan chel ten lo ngai hlu em a chen khatin ro chu min ron do ngar etinge ka soyang enge chu ti khati the tiang te chu mi pasoi chi ni hle ne tiang chi tele khatiangang enge criticize yang chu berana khaka dong na sa ve a chalam ka don rol khan ma se chu ti rol chuanin enge skincare ni wang khan mi pa de ha kan bang thei bik chuang lo ti ha ka thinlung a lian ve maya chuan ka soi fo thin channel ka siam don ka soi fo thin chu channel abigin skincare content siam tam tak hian an ngai to vem ka hrelawa achang kang to lu to ka skincare chu wang chuanin hei rong bol na pakhata nga ya channel siam hi ka ni ve boka mizo te ta na ka ti ve thei om chun pakhat nin ka hria hei skincare chung changa in bengwar te in hriat te a man dan te ani na te in ronin soifia sak te in tana ron soifia te le ron hriat chu kha ka rong bol na pakhat nin ka ngai chu channel ka siam chan bulpui bel poni ta nge achang kang to man chwal the man diglo the tam ta ko ma chumi kala chuan thil enge mon ne rel ro la peng thei tur ngo na tiang lo chuak ve sek box ya te ro skincare pa ngai po a boy thak nge a boy thak ti na shia tur tam to na khalain ngo nan lo ti ve thul he ti lama chuwang chuan he chanem ngai thila siam ve tak me kha kania rong bol na ngai ti top meang mani enge ka hlok don lo ti lam pa kha ngai thol hem lawa ka audience te lo ngai thatu ten hlok pui thei kha ka du pera ti chuanin hunte kal zela akha tokin hlo polut ve ta zela YouTube lama te po pathian zara te han ka van ne tian soi te la YouTube ringo thian in nung don te la ka ngei lo vel chia zelang ti turang hian hlo hi lo lut ve thina atam chuang lawa ma se ke ma man khop turang kha chu lut ve zela ni pathian zara chu tiang ro chuanin mi tiang chuan a tam chuang lo ti chu kan soi du hei in sheve ka views nei za te ka subscriber nei za te le likes nei za te thleng comments te thleng a pung thur lawa atam lem lawa ma se hetia content ka siam ve renga wang hian le kan upload ve reng hianin channel a chet khan alo tha ve zela kha te kha le han siam chuan han upload chun en tu po an lo om ve zelam tlom ngai mi lo en sak tu te khang te wang te po khan anianga alo mom ka tia chuanin tun thleng hian hlo lak lo hi kala le mang lo ani YouTube pa po hian mo kalom maya chu ti wa chuan ma se atam chuang lo a mingin lo lut ve ani chu hlo po chu ti chuanin ma se chu ta tak chuanin poimo chu he ti sham na te re pe na te le ti sham na te
heta han tum khel khangai lo ma se heta kan mania kan kal bek bek te ma son tuma kan kal phot chuanin heta hun chu lo thei lawa te khanin ma son tumin kan kal zelanga beidon san mai lovin ka a hlo che me a ka pe lo tiang me me te khanei lo tai la I kan ti ve ta ro ni chuan tin ei zon na shim shima te le thil kan ti na shim shima te pon yang chu I khatiang kha nei lo ila ti sham zo kila hlotin tumin kha enge apoimo thil poimo hlotin na kailona hlotin na kailon kan zo chan na konga poimo bel pakhatin ka hriat beidon lo kha ti chuanin I tiang te chu ka bul chan dan te ni ve a manin kain hai ko chup nok ka engkim chuanin changle brain slam ten kanin ngor de engtin nge mo ne he kanin ngor de ka ti kanin ngor de changle agency te lam nen a ka hen ngor le de china in shebe ka nga kha chanchin engzo song song po chuan no na chung chang Instagram lama ka post te po khana kina video kala ron sia manga tin kan zole du lok cheu chu ngo na bi ka hian ngo na anti anzor a hianin h a hianin enge lo e to ten omem a bikin mg a content sang do le ka hian I lo hey I ka kala khoi ti te in to emo chu tiang kha tiang chu ka problem ani a bikin ngo na hey collagen te glutathione satlia te chu ka ti chawlo ma se hi mizo ina ngo na h in chi an zo ngo na anti deuh khera hian lo e in toin om chuanin enge side effect an MT inexperience te kha comment section a emo WhatsApp number ka ton ta na khan miron share ro ka share chak shim shima ti chuanin khami chu tiang lampang po chu nakina kala ron siam lenga birthday po hian siam man nge ka duwa music video release ma deuh te po niang chuanin in ron ti vat don nia ti chuanin I ka soi tuma kan lut chho chan menga a chan chu a thui don lu to ka story zo zo kan soi chuan skin care ilo kan lo nei thar ta kan dong renga tuna po product brand pani chu try tur kan nei ta tuna mani try chang zong lo try ve mek bok nen khan ti khanin thil kha ani chho ve zel ni chu lo om ve zel try tur te khan pathian za da thok hadai phe chuan kan la claim de ni hi a begin mi pa content creator skincare a hian skincare ti hi kan la claim de ni mi pa hi ke ma ba hi anom hi kala shet lo boka he fakna ti chu fakna ni ta ete dedicated de concentrate de wa tianga in enge I channel top pasiam te content IGA skincare content top siam tin lom ve lem lo mi pa ke ma bak lo chu anom belangai ni ate ka ti hial thina chapona lam le iti thena lama mi lo ngai sat lo la chan chu in dei lo chang te kha ka nei ve chini ti top meang a hloma ron thlen huk chang te ma amang an thak ve du tu ka chu tianga chuanin I enge ka ti ma saka eng ti ka man hai ti a effective the hun tur chu ti ka share theng ti te in chul ve thlep thlep anga ya chu ta chon ke ma chon ni som pali tal kar ni chung tal try ka du ni a effective tur o mang te chu hey alo in mani in chik chuan a hriat ve chan the ni som pali chawa hi chuanin chuan kar ni tal te chu try hi ka du china chu tiang te po chuan brands te tam tak te po ka be china aman mo fal de anom hena boy thak china ti chuanin product thar ka lo nei ta ti ka skincare ka telang man lai ka lo nei box ya try tur ka nei box hi review tur ka nei box hi kan ti chuanin ke ma chuanin ke experience a chuanin ka man lai shim shim mi chu a bikin enge product inang vek te mi ron thon big chuang lo ta face wash ka lo hmang mek ta face wash ka skincare full set in apa ngai ka lo hmang mek ka routine pa ngai mi ron thona serum te sunscreen te mi ron thon ta moisturizer te face wash te le chuang me lo ta face wash te ka chu ka nei sa te ka hmang mai ta te ha ka la hmang ta chuanin a big tu nu ate chuanin pathian sala purging te ka nei to lem lo ta vun hian engkim hi a zo hey I just ngal de usung to ta thil tharwa khi ani to big lo hian ka share ka vun po hian in mo hey thil active le ma percentage sang de ten ni lem lo chuanin khati hun lai ma se ka ti chan ti hun de lai ka ti dan china chuanin entinan foxtail lo oma to ten ki lo om ta foxtail ka lo hmang mek ta do ten ki a serum le moisturizer le sunscreen try lo ngai ta tiang khan RM chan dan angin voi khata thak thlok si lovin voi khata thak thlok si lovin kan hmang chan dek deka foxtail chu ka lo hman chan to wang khan ka vuna eng ma thlen lo har san na te purging te thlen lo ti kha ka chiang bal to ni chuanin a begin foxtail ate face wash ka hmanga sunscreen le serum te kha
กันทักลกก็โดดถึงกี่คันการขัดเอาไว้หนีไว้ทุ่มเต็นส่วนนี้บางส่วนอาจจะฟอกเซลเท่ากันละมังตานี่ส่วนนี้การขัดไว้หนีไว้ทุ่มเต็นเรามังไตละเราใจไตละ Monday Wednesday Friday อะ Monday Wednesday Friday อะโดดถึงกี่กันเราใจตาบางส่วนอาจจะฟอกเซลเท่าค่ะ full setting กันละมังตาส่วนนี้โดดถึงกี่เด็กค่ะการขัดซูมเวขัดไว้ขัดกันใจไว้ขัดใจฮุกแล้วว่านี่ติดใจฮุกแล้วการขัดไว้ทุ่มเต็นกันใจหัวคันอาการเล็บไปค่ะส่วนนี้ไวลีแต่ก็ใจเลยส่วนนี้ที่คันกระทากเสาเบกเบกอะตัวปัจจุบันฟกโดนที่หลังทักกับมังตาส่วนรีวิวเทก็ที่หุ่นอาหารกับรีวิวตาก็ที่อันคันนี้กับมังกระทากกวาดชินตานี่สุดๆอย่างเช่นส่วนนี้เราที่เวทีถ้าว่าอัฐเรนเราเลยคันอินมันซาบากาคันนี้อินมันซาเราเล็กส่วนและไอ้มันปวดเทเวกเพย์ส่วนนี้เด็กข้างการขัดเอาไว้นี่ค่ะอินมังเวเลตัวปังอินสกินแคร์เลยท่าละค่ะไอ้มันปวดเทเรารอดส่วนนี้อินมันเนี่ยอินเลยทัดินมันเนี่ยคันอัลวิมันปวดเทเราจะแค่มังเราเลยไม่ยังขัดอย่างคันการขัดเอาไว้นี่เล็กๆกินขัดอย่างคันมอไว้ทุ่มเล็กๆเต็นอินเรามังเตลังอินสกินแคร์คันส่วนขัดอย่างคันนี้อะไรเตลังอินวินิเราเอเจอร์สังนี่ตินมังเทไม่ยังขัดอย่างคันหาสันข่าวเราว่าสุดที่เราส่วนสกินแคร์ส่วน HABH นี่ตินมันสินี่เรากันเดียร์ที่เราชันซูexfoliator เนี่ยนี่ที่นี่ exfoliate พวกข้างไงแล้วว่าวันนี้ sensitive ดูไม่ตาจูวางส่วนนี้ข้าขัดเอาไว้นี่เจ้ามันตัวแต่กันที่ตาข้างขัดจูตัวนักการเสียงข้างไงเหลี่ยมแล้วว่าข้าขัดเอาไว้นี่เรามังไม่ไงอ๋ออินเรา sensitive ดูเลยข้าขัดเอาไว้ข้าขัดเอานี่เราวินข้าขัดเอาไว้ทุ่มเต็มเรามังไม่ไงแต่ยังคันเงี้ยกันวันนี้เสียข้านี่กัน adjust ก็ตัวไม่โดนนี่ที่เราสักข้ามเรา skin care ทิลบอยทักคันนี่แล้วว่ามาเสียเชียดเวทข้างไงเชียดเวทข้างไงตัดทุ่งเสียก็เตียงคันนี้product ทักกันในส่วนนี้ที่ห่างกันเวลาขัดทักลกลวินreplace การลกลวินที่การอัตราตัวเด็กกันมังโชกันมันกบโชว่าจะมีนัวอัลวิกันท้าทัดิงกันมังกันรีวิวไม่นี่สุดที่เราส่วนนี้อัลวิไปลงมังโชเวกตัวตาทัดสุดเราเนี่ยตาก็เตียงคันส่วนนี้ moisturizer แต่แต่ขัดวิค่ะละมันบานขันเออุละอัตราคานินการขัดเอาไว้นี่เท่าวินจนังสกินแคร์ดังกันเอตัวเราถ้าเรากับมังตัวเราทีนี้ปุ่นการขัดเอาไว้นี่เท่าวินอินมังจนังเซรั่มเตส่วนนี้บิกินเซรั่มฮีอันนี้เลยส่วนละconcentration สันตัววางเฮียนกับวางเฮียนสักตัวบอกเงี้ยเราเล่วันนี้น่าจะเราฮีมาบิกันนี่จู่ๆว่า sunscreen ที่จู่ๆดูถูกโดนแล้วว่า sunscreen ทั้งหลักแต่point เรามังหัดจัดเทไม่เทียข้าจู่ๆpointเราpoint ช่วงเราตามมาเซรั่มเวลาฟิล์มคนยังไงมาจู่ๆอินเราฟิล์มคนนั้นเทเวก moisturizer ที่sunscreen ที่พวกข้าขัดวันนี้มันชกขันมันทักขันเทเวกเท่าบิกินเซรั่มไปจู่ๆเราติงเองโดนเนี่ย moisturizer เลย sunscreen เราจู่อินไงช่วงนี้อินมันเรื่องเทช่วงน่ะอินมันงาป๊อปเทช่วงน่ะ point ช่วงเราเซรั่มบิกาเต้ face wash บิกาเต้เราฟิล์มคนโดนเนี่ยขัดยังขัดจู่ส่วน HABH ไม่เพย์ก็จะเราฟิล์มคนเลยส่วนละฟิล์มคนนั้นตัวข้าทำเร็วมาเสียอินเชียที่ยังไม่กระดิ่งที่ขัดส่วนนี้อีกขั้นส่วนนี้เราเชียร์ฟิอาโต้กระดิ่งบอกกันอินเราจังการปุ่นเราล็อกปุ่นไงกับเบสเซีย channel กุมงาไล่ไหมมีเรา subscribe ตัวตู้เตะส่งส่วนลมทุกข์เสียส่วนนี้ก็ follow เสร็จส่งพอลมทุกข์เสียกุมงาชุ่งเดี๋ยวไม่มีริงกันมามิน follow ก็ทุกสิ่งที่มีลงไอ้ท่าสักมีลงส่งสักส่วนนั้นเฮียนที่มีลงส่งชินตุเตะส่งพอลมทุกข์เสียเวก้ามาที่อันซาลากันดำมังกันละกันเซลที่ตัวง่ายละ channel เตะพอมาที่อันนี้เรื่องมาที่ส่วนกันละกันเซลละงากันละเสียมเสาเซลบอกกันที่ส่วนนี้ตัวนั้นตานส่วนกันดูตกพอตั้งอินสบายส่วนที่รู้ตะกี้ลมทุกข์เสียหมดละก็ channel เตะมีลง subscribe กับวิดีโอเตะมีลง like มีลง share สักตัวเงินส่งนั่นเลยบอกเสียว่าวิดีโอเล็กๆกันมีเลยชอบโดนเนี่ย